Vawiin hi May ni 16 kum 2026 inrinni a ni a, a hmasa in thlirtute chibai leh vek ule. Hei tun tuma kan video tura chu nula Lalramchhani chetsualna vanduaina tawh chungchanga a boral kha news lampang social media thenkhatah chuan kan lo hmu tawh thoin a rinawm a. Tun tumah hian kan rawn tar lang ve dawn a, tin khawtlang hruaitute hnen atanga a chanchin kim chang deuh zawk te leh an chhungkaw dinhmun te pawh aniang a, khang kim chang deuh zawk nen khan rawn tar lan kan tum ve dawn a ni. Tukverh atangin nula kum 31 mi a tla hlum. Nula Lalramchhani kum 31, a pa hi Pu Kaprothanga a ni a, a nu hi Pi Lalhruaitluangi a ni. Tichuan, kum 31 chu nizan khan che chesual palin Bawngkawn South-a an chena in tukverh atangin a tla a, damdawiin panpui a nih hnuah zanlai dar 12 leh minute 10 khan a boral a ni. Nula Lalramchhani hi Champhai District-a Dungtlang khua a ni a, tunah hian DDK Aizawl-ah thawk mekin Junior Technical Assistant hna a thawk a ni. Tichuan Bawngkawn South-ah hian an unau thum hian in mi inluahin an cheng an khawsa mek a. Tichuan a ruanga hi vawiin lam khan postmortem te tih a ni a. He chanchin kan buatsaih lai hian an khua Dungtlang hi panpui mek a ni a. Khawtlang hruaitute lampang atanga kan thudawn danin zanin dar riat bawr vel hian an khua Dungtlang hi thlenpui thei tura beisei a ni a ni. Tichuan nula Lalramchhani hi a chetsual dan ah hian a tukverh khar tur ah chetsual palin hetiang hian an tukverh thlang lampang ah a tla thla a, lungrem fit sawm vela sang ah a zuh in tauh na hle nia thudawn a ni a. Damdawiin an panpui a an thlen fel meuh hi chuan chhan tlak kha a lo awm tawh lo a ni. Tichuan helaiah hian kan tarlan tak ang khan an unau hi pathum an ni a, Mipa pahnih leh amah a ni a, amah Lalramchhani hi a upa ber niin a naute pahnih mipa hi pakhat zawk hi LRM Hospital ah hian a thawk a, tin a nau pakhat mipa hi two wheeler taxi khalin tiang hian service mek nia thudawn a ni bawk a ni. Unau fel leh entawn tlak tak an ni a, eizawnna avangin kan tarlan tak ang khan Aizawl ah hetiang hian Bawngkawn South ah mi in luahin an khawsa an cheng mek a, tichuan Ahh khawtlang hruaitute hnen atanga kan thu dawn danin a ni hi ahh Ramchhani hi maimizial kan tih ang chi te leh khatiang neuh neuh avang khan harsatna lo tawk thin a ni a, a zan mu te pawh a naute a chhungte hian ahh a mu buai deuh han kaihthawh chang te kha an nei thin a, nizan lama chetsual pawh hian tukverh a tlak pawh hian eng emaw a taksa lamah harsatna a awm a ni ang tih tur a ngaih theihna lai a awm a. Mida han hmutu tak erawh an awm chiah lem lo a ni. A zia loin a pawi khawp mai a, tichuan ahh kan tarlan tak ang khan a ruanga hi tunah hian an khua Dungtlang panpui chhoh mek kha a ni a. Tichuan zan in lamah hian lumen a nianga naktuk lamah vui liam a ni dawn a ni. Hei a zia loin a pawi khawp mai a, vanduaina ahh unnatural death kan tih Ang eng emaw hriat lawk leh nat lawk kan tih ang em em pawh awm lem lova han thih thutna han chetsual palhna ang chi hi a awm kha tawk deuh reng mai a, a zia loin a pawi khawp mai a. Kan video hmasa lamah te kan tarlan tak angin thing sul thliah nula te pawh Chanmari kawn lampangah khan lirthei intaina avangin nimin lawk khan nunna chan an awm a nih kha. A zia loin a pawi thin khawp mai a, tun hnaiah kan Mizo nula chhuan awm A fel tak tak te, duam tak tak te hetiang hian an han boral a, an khawngaihthlakin an lainat awm tak zet a ni. Tichuan, helaiah kan tarlan tak ang khan DDK Aizawlah hian Junior Technical Assistant hna thawk lai mek a ni a. Aizawl lamah hian an unau ho hian eizawnna vang te leh zirlai an zirlai atang tawhin an awmthlakna hi a rei ve fu tawh a, inluah hian ani pawh hi DDK-a thawh tan Hun hi hun eng emaw chen chu DDK ah hian a lo thawk kal tawh nia sawi a ni bawk a ni. Tichuan a unau dangte pawh hei unau mipa fel tak tak nutra pahnih a nei a, anni pawh pakhat zawk chu LRM Hospital a thawk a tin pakhat hi two wheeler taxi khalhin khatiang khan hun an hmang a, eizawnna avanga hetianga hun an hmang u ber Chanchang in an luahna hetiang anga vanduaina a han tawk a, nunna hlu taka han chana hi a khawngaihthlakin a lainat awm kan ti tak zet a, kan tawrhpui tak zet a ni. Tichuan, khawtlang hruaitute hnena kan thudawn danin anni chhungkua hrim hrima hi chhungkua fel leh entawn tlak tak te. te an ni a, a pa Pu Kaprothanga phei hi chu khawtlangah VC lo ni tawh te pawh a ni a, khawtlang hruaina kawngah tin a nu lah chutiang bawkin Pi Hruaitluangi pawh khawtlangah mi tangkai tak a ni a ni tih te kha kan han tarlang tel ni bawk sela, a zia loin a pawi khawp mai a, a accident lai tak han hmu leh hria erawh an awm lo va, amaherawh chu a hmai leh a lu vel te na ang reng taka a sawh avang khan hetiang hian nunna hlu tak a han chan a ni. A khawngaihthlakin a lainat awm tak zet a. Tichuan he vanduaina an tawh chungchang ah hian Dungtlang khawtlang hruaitute pawh Bawngkawn South yma leh khawtlang mipuite chungah an lawm em em a, an chhiat tawhna ah an buaipui nasa a, an ngaihvenin an lainat em em a. Tin, a ruanga pawh hi Bawngkawn Community Hall atangin kuang nen thlah liam a ni a. Tiang hian an khua panpui a ni a, he an chhiat tawhna chungchangah hian Dungtlang khawtlang hruaitute pawh Bawngkawn South yma leh a khawtlang mipuite chungah thinlung takin lawmthu an sawi bawk a ni tih a kha kan han tarlang tel bawk ni sela a tha awm e. Tin, Ramchhani a zia loin a pawi khawp mai a, nula fel tak mai hetiang anga hun lo taka han boral a hi keini channel lampang pawhin kan tawrhpuiin pawi kan ti tak zet a ni. Tichuan nula Lalramchhani a chhani thlamuang takin chawl sela a kalsan a u leh nau te leh a nu leh pa then rual tha zawng zawng te an lusun khawharna te Lalpan thlamuanin awmpui mawlh rawh se tia kha kan han sawi zui bawk a ni.